oleh itu nah hianin kan pula te hianin hei kan fighters ni bok tu nah hian assistant coach ha omek hei kan tu na kan omna jima te hianin ajim hing pok kala soiri don lo an ni hian an introduction an denga kabul tang hian ka dingam tang hian introduction han nei ta phot self introduction kan som lo nge masain ke hi Israel rin oma kani ya hun thar venga tu na heng kan oma chuan tu na hian assistant instructor angin ta jima kan space jima assistant instructor angin le fighter angin tu na hian ka om me kani thì hi banal ding heda kania I khata isa chengme kan chung coin chuan tuna hian space martial arts yuma hian I Muay Thai instructor in kom mekani fighter kalani po lo ong hle mai hi tu na kan buang hian ni hian ni headline jima hianin an in kola an boi pui hen lo tang na sa khop mai he gym hi tuna tournament nung ber kan tia an mani fight ate po khan he gym hianin pakhat na khain lo laning kan ria kan lom pui hle chuwa chuti ro kara chuan hei kan zo du pakhat chu tuna hianin hei tlai hmun a hian he training center a hianin gym a hianin exam nge no pang ron kal thin mo fighters ron kal thin khatai te po khamin an rin ting en kal dan te po khani ta sela kabul hnai mi hian an soima salok ta sela kan kaldan hi naupang le puitling angin kan in thren ta chuan timing kha naupang hi kan tran ma sa deuh hle ka tlai lampang hian chuan puitling hi chu zing le tlai hi kan kala timing kha soi du nge timing khamin an hril tel da zing lampang hi dar sari atanga dariat hi ni tlang puya chuan tlai lampang hi dar nga li le chan ve atanga da nga le chan ve vel hi kan bang tlang pui boka chuan chu chu ni deuh mai timing ole chuanin anh han bel tuila neu khatai khan coin Muay Thai bi khino pang hi darli thasika hian darli ya kan tana chuan dar nga kan bang thina chuan ni puila kha chuan li le chan ve kan tana nga le chan ve kan bang thina chuan hetia I gym R care ni lo hian ban huwa te po self practice ala theya I gym tan ha pon du chuan I athanim ngai do chu anwa kallo khan lo ti lok thin ole ni le hemi tuna gym a big hian ni fees te man ni fees te mo khateng kha in la ve em ti tek azat te mo khatlai hriat ve them coin fees hi ai nang lo ve a MMA ania Muay Thai om boka chuan boxing hi om boka kema hian boxing hi ka en pui deuh ber zoka chuan boxing hi a fee hi thlakata sang khat kan tia chuan Muay Thai hi engzang e kha Muay Thai kha no pang hi isaru ani thakata puiling zare chuan MMA hi sangkhat ni sangkhat zanga ni ta chuan chu a fin ang lo ve deuh ni chu ole ni a workload te point ang lo nga tin skills te pon eng se ten duration te pon eng atro khatlai khan no pang fees te le puitling fee lo in ang lo wa thia tu te pon kan lo khret ang khan thatai instructor ani na tang hen kan han zo deuh tu pan lo training vut to chuan ni le khatlai bi ga hian in enge hetlai gym big hit in training na mun he enge that big na deuh ni te in hria ta tin no pang te to bo run kal tu te tan pon hatlai chu an ron kal chang na tu rom deuh te pon min a hrila cheu kan azawang rengat kan gym hi alawa game sang kan khel kuala kan gym Mizoram anga chun an om mang lo mai the kan gym mang hi chu then hi boxing gym deuh top le MMA ang deuh top pakal an nia ke ni hi chian kan tikwal tila kan Muay Thai te asan khan kan data chu no pang ho po hian in nge niang discipline an nei phain ka hri kan hria hei an chung te tang report kan dong dain zan ten mut that pha tila an rong kal hnu tang hian discipline an nei hei man son view chung kan hria lo le Muay Thai lampang kha e kan lo la khet ta tam lo khop me ma ra chu to na hian Muay Thai lampang a khan enge mo han soi bel du ile nem point kan gym ang zong e fighter tha thlen san du ang te hin kan gym hi anon tin zone ngal ta heta state danga tanga hria te po Mizoram anon kala kan gym anon practice mai thin he thlen san du ang alo le me tom na ta ni ta sel hetlai gym hi engting e in han soi fiang a location te po ni ta sel kan om nei kong ai ten thlia tu tan lo hriat theina turi minan soi sak ta cheu a gym mingka space gym ani ta chuan a location hi dorpui Shanghai Bazaar bul building chung berani ta
chu enge kha kan building chuan ni le khatlai khan ne contact number te pawh kha han soi ve hrim to la hminge tunge kan contact ang ti te tunge kan instructor te pawh tuna hian hello IG a han page kan ne a space martial art ending tak space ti khan alang me ang chuan ta han abyak thei boka number a oma kan head coach te lam ta le lo om hle mai khati khanin IG la ma te pawh an oma chung te pawh chu kan lo contact anga thli tu ten tin contact number te pawh khata tang khan awesome te kan mu thei don ni ole hun tha deuh mai min pia in chung alom thu kan soye du da san ten tuna hianin hei kabula hianin an misma roi tu te thatak tak mai an oma nakina misma te pawh kha lampum te pawh min la hril tur angai taila hun thatak mai min pe ka wangin du de san chuan lom thu kan soya tin chibai kan bung hal chuni chibai ule ole tuna hianin hei kan kabul han GS le president oma self introduction min nei sakta sila tuna hianin kabul atang hianin sar atang hian tanta sila GS atang hian tan tiang chuan to ta tikai president ka hi Samuel al Rozama kania dorpuya kan oma chuan Mizoram State MMA Association a hian General Secretary kan me kan ni ke hi tilal rin puya kania khanla son kan oma tuna hian Mizoram Mixed Martial Arts a hian president nilai kan ni lo hle mai ni hei tuna hianin kan han GS le kan president kan ti de pop mai nga anin hena tang hian an din mun te tin an mala an ma chop te tin local to dan te pon eng chen history te pon tlem kan hanin kan han ti ho don ne thlir tu te pon kan hlop pui nge kan be sei ani ole tu na hianin eng ting nge misma hi lo bul lo tran chho te eng tik kuma nge ti te khat lai in tran chho dan te pawh kha ama saber tan in hanin zot taila min han chan sak ta cheu khongain kan iman kan chang menga Mizoram Mixed Martial Arts hi sang ni som pathum khan ei sar samia hian kulamatangin aron phur chawa sang ni som pathum khan bul kan tran ve ni chu bul kan tran tir hianin kan har sakop mea hol te kan nei lowa chu tiang chuanin mi gara sa te MWA Mizoram Wrestling Association matte hoin tiang khan bul kan tran chho ve roya chuan tuna hian kum som mel kan lo mu ve tareng maya chu tiang chuanin kum tin hi championship te po hi kan la nei thei bia tin kan soi thui deuh lokanga championship nei te thil har tak me nia ke ni hi affiliation kan la ni lo wang hian sum te khatiang khan amara chu he pol te hi hrui tu ten pek nei thakop mea antina na championship kan nei don po hian case ringot fit tur po hian driver truck ten hrui tu executive chin te hi chu natlang thina tin chu mai lo ni lo wa doctor te lo nga ya mi in pe te fek khang doctor te khatiang a technical zong kha thon vekin put let nei mi lon tun thleng hi kan lakal thea vini kan thlen the nei he pol hrui tu te tumru na thalai te khovel thiara pho chu hi kan tum berania tuna hian affiliation hi min la peri lo ma sala chu kan em lien ber ne wang hei tuna kan han lang ve tan to a kan lom khop me nazarata ba han jar moya thatak mai fighter thatak mai kan la ne ya tun ni som player fight tur hi ni ani po amar chemo ro kholna wangin postpone nin ka thia ni pan hi tuna India rampon khovel huapa kan the chok ve the te po hi kan lom khop mai professional fighters thare mai khain lo nei reng to mai ani recognize khelo pon namara chu khatlai ka kan la soi bel don nia lo ma angai nom chho don tan me kan GS te po hianin tuna hian hei tuna MMA kan han ti to mai anga khatlai me game minga khanin khatlai bi ka khan a khel dan te po hi hrechiang du te ponom kan ringa ta chuan MMA game kalphung te khatlai khan khamina kai hnoi thil thai ti pian khan amin han soi fia sakta che ni toy zongin MMA hi sport mingania
chuan hei combat games sang le martial arts te ron luan lu na hi ania ki ni chuan le khowela pon ni boka tu po hi kan welcome a tin style ti kha kan jiak lang tel thin ani an mani style kha an la khel reng theya traditional antinan kickboxer ni chuan kickboxing a khel renganga MMA kha ron khel tel thei ni adu chuan khata hanama style kha aron choi lar ve thei ni chuan champion pui thei ni chu eng style po me hi a thaveka chuan heta hian amateur le professional hi omve le a world body MMA fa oma chu alian khop me a khowela lian berani a chuta chuan rules thatak me an siama keni pon MMA Indian hoya kan follow ve chu misma pon kan follow ve le thunga ta chuanin ahim khop me a game hi an soi taila tin Asian Games te lo lu to wangin Olympic Council of Asia na apom rules an siam le atuna hian chuta phei chuan kum soma tanga som pasarin kar khel thei turin an duanga chuanin kum som thum panga tanga somruk in kar khel thei turin an duang vele boktani amateur big hin soi taila amateur a chuan min atam thiang ber experience nei na khel thei tura siamania chumi chu tangkai khop me professional lu ma in professional lu ngal chuan thakata boi khat bak hi khel thei lo ta chuan thakat nuwa te thlani nu ten khela amateur a hi chuan kan lo muanga TV te pokan hantila trana shingat ten bua ru hian lu hi along hian khoi lo tur ti ania brain damage ben nan chuan kiu man phal lo nit bur bok ta ni amateur bi ka chuan kiu hi hlom khop me chuanin hemi forearm ti lai ru te po hi te back fist han ti pon a thei lo ta phal lo ta tin submission a po ring ru le nungjang ru effect thei ang chi te a koi deuh ang chi kha chu phal lo vek ania tin no panga phei chuan kum som pasari noi lama phei chuan hetia guillotine chok kan tia tiang hong hanin re anga te po khan ding chung te chuan phal lo ni chan chu tiang lai fan lu tuk tur te kha slip disc te om thei ang kha nia khang jong kha nia tin hei mi pani insual anga lo ngai taila chunga referee oma lo veng tu engkim lo en tu game tam tak antinan boxing le muay thai kickboxing ai te po hen ahim an ti hial thina achan chu standing count om ve lo ni an nek thu chora an tluwa mi pakhat khatian flash knockout kan te second thom vel ron har le ngala ka in ringe ron ti khan an knockout to thau ke mania chuan chance kha kan penon to lo chuan na sa takin brain damage kha veng ve ni thluak chetur ang kha chu bang chuan then khatin awa top ma ve chu ti khatin ti po khan amateur bi ka ne kan soi chu khata khan him tak main ad rule si do anania tin hei kut han man te pon kut jungtang pi pathum hi man nge tu nia tia pani thenga han man po hen ting lai vel atlia to hi chuan zom le hi hara tin khup che thei tur ven nan lek loka po ke hi angil ge nge tu nia ke ngil lawa lok kha chu a fol ngala khatiang khan mi ke mania po hen hei experience kan nei dana hian Mizoram ma chuan boing thlang hian damdo in kal ngai ang chi kha kan la nei lo ani ole alo omhle mai ne tun hen around te khatlai khan round engza ngen khel ti te khatlai kha hriat bel lok ta la zo bel nan ta se tin khami ba khan engem mo han bel du khatlai skills le technique lama khan om onia amateur bi khi chu minute thum round thum man khel ta no pang bi khi chu minute ni round ni ania tin professional a hi chuan minute nga round thum ania com main te championship round a te chuan round nga te an ti ve ta a chuan hemi a hi chuan soi to ang khan enge complete fighter ni angai ta a training po hi how tak bi ka game jang a in ding chunga han tingot ba ka khan min bo bek chang chung po han train te khanga ya chu bang chon strength and conditioning te kan ti tela khatiang khan heta in bo bet chunga thia mangaya ding chunga thia mangai boka ke chamin bo beta thia mangai boka nek thalu tuk ni angai pe thiam tak ni angai boka inveng thiam ni angaya chu bang chuan in hami zir tur hi chuan tlema taimak zual de po han ngai ani complete players ni tu chuan fighters ni tu chuan in a thiam kim hle ngai extra tur khanga view ni don zo tur tu balom mei khatla ne kan president kha lo ngoi riang ti kan hlau de kan president khanin hei tu na hian ne misma hoin main han lang na te championship te teng khan ne sponsorship zon dan chungchang te hriat chak om khom me har sa do na in pe ti kan ria in thok hom te nge ni eng ti nge ni han ti te po kha hriat ta chak om nge hria dule in sponsorship te eng ti nge sum hi in zon ve thin te tuna hian in an line affiliate thei si lawa khat lai vela khana har savia winner in omar se ti lai ka sin tangrol hle ti kha lang tho khat la hen ti main lak thin kha hriat cha ko hinga hria min lo khil khoi tuna hian association a hian
executive chen hian donation thlatin kan phalzat kan thok khom top maya je chu kan chunglu da tejar hian aluta he kan sumnar bulvel le kan nei chunania abak chu ni competition an omdon hi chu ani sponsor talo chona kal thei lo e kan han zong kul ve a mi in petak tak ten lo om ve a chu ting chun min pe te zara kan la kal ve tok ania chena big takin hey kan president chokta kan tuna kan vice president senior vice president puja doctor jere hi hian na sa takin min puya sumle pai thleng hian ani thona zara hian kan la kal ve de tok mi te pona siata ani hi mi in petakania he pol tan chon a hlut paniti kha kan seitel ve ram du ni chu alo le me se tia pol ta ne pe ne mi thiam te me a doctor line a pon ni se la ne khotang tan te ram tan po mi pe tak me doctor jeri te in dei chu kan lom pui hle me chu chuan ne khami ba ka khanin zo tu te pokala nei tho lo in ring le ta la point pani khat chuan kan sami hian win an soi sakta se la kan du pakha chu tu na hianin in achievement lo nei fe to kha azol lian pui de hlek misma anga in lom achievement lo lak to te po kha affiliation political mau la khata han achievement thade tu in nei khamin han soi sakta je toy fel dewin yeah kum sang ni som pali khan most active association ang khan loman chu kan lo la federation huwa pang chuan ma chumi ba ka chuan hei kum tin hian kan in tira kan president soi ang khan kan thok khoma tiang khan fighter hi ka in tir ve jian kalman tur te entry fee te kan tum saka theiang angin chuta chuan gold medal hi ron hon jian ni toy ma ber hian chu wang chuan in india rama po hian min musang ve to bia mizo fighter ni chuan thatura te han ngai ve a kan achievement pakhat be chu khami kha kan fighter te khan alang vein kan ria tin undefeated champion hi pathum lai hi boina boin thleng kan lo cher chhuak be to a chung te po chu ani a tin zarmoya big kha han soile te ani phe chu weight pathuma champion thei ang khan ya record kha chun la break lawa hatiang khan ya tin notice apo hian le india ramang po yang 2016 khan fight night lian tak kan siama international kan president dr jeremy l pautu te lo soizara khan chung te chu record history kan siam ve ni a fight night lian om thei ang kha lo te po thatak kain pe a chu ti zui zel kan tuma na kuma te phei chuan monthly event nang te kan ti thei ngem ti te kan ngai to a tin sarkar a poni china in han soidun ang khan affiliation te po hi kan han deal ve ang ti kan chung kan lu kan ringa tuna hian kan be saber chu sumle pai po kha ni lem lowa lo recognize ve se kha fighter te tan thil lu nia kan achievement kha recognize se ti kha kan du ber jok chu nia amaro chu enge recognition kha lok na tur kan ti chuan hei he ta asian games thleng lo khel thei to zo te ming pho chuana le tu na mi thalai te na an ngai san ber ta jinga mi ani wang hian a hlunin kan ria tournament kan nei hian state championship bi ka hian cheng singa tanga noi khatin kar hi ngai ve thina chu kan han thok khomina dai lo po hian kan hroi tu ta jinga thahnem ngai zual an lo om thina mundanga sponsor wa zon hi har thin sia state championship te pheichu kan ti ve thei tok thina tin hei china kan han soita kan senior vice president te zara keichi cheng noi riatin kan le atuna hian polin kan nei meka midang puina tel lo khan kan han lei ve top me promote kan du sia case nge ya ground na in fight ai kha chuan amu nom deu mi puitan po tin fight night kan nei hian zan khata hian noi hniat tanga noi som pakhat te hi lo ngai ve thina level azirin international te ni chuan chu tiang ko nga po chuan ina satakin kan tia kan president soyang khan roi tu de chuan chan nei lem lo mai la puk belten kan ti ve thina ni ole lo le me ni kan hun kan top don so la ma ra chu soi tur tam tak chu lo min kan ringa ta chen loi ngai to le ta ola ni clear tu te pon kan soi du pakhat chu hei to na hian ni affiliation te kan sarkar te pon an la pe khun te awanga an tum ber chu khatlaya hetlai amateur ho kal le sel tur tan te po hian features tan te affiliation khapoi mo an ti ni a tin chu mai ba ka hei tu na chen professional ten han neya khang ho te kal na tur tan khanin ma eng tak nei ten ni wang chu kan sarkar ten en po han tran ho te po kha a thadon ti kan ril rupuitling takan ban soina ania chuan kan sarkar te le tlema hetlam panga ma min la pui tu kan lubeng lo chi ve ta sila du sakna kan hlan em role chu hian sarkari na pui nge chu te kan ring tlat ani te chuan kan president khan enge mo han soi bel du khatlai tu na kan mismai na kan kal to na te mo han
fighters te kan players te chung chang ate mo khatlai tin zoram mi puite hetlai thlir tu te tan po I ngen na te po neng chu khatlai poi mo ti te lom tu soi thleng po khani ta sela kan president nei ma support se chu mi ni chu kan GS din pasami han min soi sak le ole hei vinya dura santen hun thatak mai minan siam sakhi association mingin dura san chunga masain lom thu kan soi simanga staff te zong chunga lom thu ko soya chuti role chuan hei nia zoram puite hian he mix martial art he mizo game ania kan tuipuya tin kan la reilo ngai tua hian kan thleng sang ve ni kan in chuang tela amoi lo mi lo ta sela pu hian min thop ve sela min thop vion chungin he ai le zul hian heng tuna kan players nazaret ta tengei po hi akal le na tura te po hian sum le pai a thei hei chun min tan pui ve sela ti te po kham zoram pu te nena kan ngen du a chumi piala ma chon he pol hi lungwal taka kan kalzel chuan nia affiliation ni lo mela players dang te po hi kan la chher chok ang ti hi karing klata chu wang chuan min support turin mi pute kan ngen ve hrim ani lo me sabi hian engem mo han chei du ne kha ta te po ne support chung cha loi ngai to ta sela support chung cha chen ni tro ai headline hmuna khanin in fighters ro pui tak chu financially tle min han pui te po kan mo thi na khatlai khanin mi pui te pon an lo hre thiam tu ranga yang pu sami lo somang ni kan president khan aron soi deuh vek to a tuna hi chuan ke nin kan mo ber chu moral support le financial support kha a thei chuan ani me a big takin hei kan sarkarina in support thei chuan chumi ani ngat chuan tun aina sa hian hmalak le zel kan tuma ani lo pon hei kan tia ke ni chu enge sarkar ngenga sarkarin mi ti lo chuan kan ti thei lo ti lo deuh khan tourism a po hian ni na taka chuan kan tho lok vein kan ria fighter te kan cha lu ta ang te kha chu tum sak mai la an rol khan mi tam tak an ron kal ve en tour supporter te tin training turin hei ke mani jim nge ya po hian tu nain pathum andaman atang te asam atang te nan om meka khatiang khan mizoram tan po hian sum hi alut ve ni ke mani zara hian klem te mani se ti ha kan saitel ve ni ole ni top na tak atan kan ting zon na che poni to lo khatlai bi ka kha chuan in panhin du zo in an chang ta ula tha ka tia tin gym hi gym ang te in el thin ning kan ria tin district sanga te po om thin ta khatlai khan en tin an chu ta chen lo practice ve ula slai chuan in kan fight te poi chu tlai chuan kan han nei don langa chu ta chuan chu tiang huna chuan kan ti thin han ti te pa khom ang khatlai khamin han min han sponsor sakle ta cheu khatlai big te kha in gym nei ho te po nenga tin district danga te positive chuan lo practice ve thin ula ti te po kha in doing kan ringa khatlai kha nang mani association tan po nenga mi mal tan po chung ko tan po ne khatlai te kha in du chin khamin han soi sak ta cheu ni tuna hian affiliation trim hi district zong a hen kan neya amaro chu mi academy ema gym ema hi ading vek kher lawa chan chu lo har sa ve rem chana ang tenan training ve a tuna hian hun pui dewa kan nei chu aizol lung lei le sia ha hi ani ria hem huna te hian du chuan kan lo ko mu theya aizol a po hian beng sang kan neya tuna hian hun panga ve la hian training center hi meka ang te po ha nakina chuan minon bia se kan lo anvenga ziring kan lo ko mu thei don nia tuna ai chi lama te po khan in nan nei veng ka te po men nan soi sak lo ula nia MMA Mizoram ti khan kan han nei ve a khang te po kha kal top kan ni wang hian promotion lam khatiang te kan war lo lu tuka kan lo thiam lu tuk lo bok nen ma ro chu kan han ti ve dewanga emi lo follow tu po han som hal bok kan mi puite ale hun thade mai misma hroi tu ten min an pe a he president le an GS ten hun thade mai mi boy takara te mi poi mo takin ni a ti lai kara he hun thade mai min pe a tin chilowa in pek na ro pui kan ti a professional in chel suaka chu mai ba ka I amateur ho thei to pin han ti ne kong point tu sak na sang ba du da san chung kan hlan chu ni hun tham pek vain lom thu kan soye kan lo me ole khati som kha tun tuma misma shoi tu ten na program kan man ho thei te chu lo ne thamei ta sila thir tu te a hun nga ya ngai mule vek don ya